voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu maruatin khum kan nuam ti hla sakha gitara ol samten perdang kan zir ho le don ni he hla hi in kan langa asanga e ahniama b minor a hian C sharp minor chuan A minor hi kan hmang tel bawk anga chuan a versa hian A sus4 hi kan hmang zeu boka A kan hmeta kan hmena hnuai ber kha third fret second string avada phei kha ni mai tian chuan A a kan let leng strum dan poi chi khat kan nei lenga chu dian kan strum ang down down up up down up ti khana down down up up down up khami khabul changa top thlengin kan zom char charang khum kan nuwa itu sia moi zom te khum kan nuwa itu sia moi zom te thêm thiam siam tu khatia strum kha ni mai chuan a hlamilin karon play chuak lenga he la po hi uluk dun lo ngai thlale don nia